an pahnia Curtis a ina hmudun an ni hnu chuan thuzo fia turin police station a an hruaya detective Liu Kale Roshana chuan Curtis anena an inkar chu zotin atira chuan aphana sa hlea ma se atopa a inpuang veta Curtis anen chuan tharuk liamta khan an in ngai zo ngeya ma se Curtis an alo a chiltak zia a hriat hnu in an in lechin na chu ati topta ani Curtis a ina avakal le na chan chu apasal ni ka kha atha le thalo a zo fia du wangani Sophie a chuwa ma chuan Roshana chuan Curtis a chutwal thattu alo ni ngei chuan an inkar chu mipui ma a puanzar a tur tur thu a shil Sophie chu ho in phaya chuan nika na thopuitin asun an buat sei thu chu alo shila atu ka living room an omlai chuan I thanan Curtis an man live video alo ena anu Sophie chuan ti top sak atuma ma se phaya chuan enzel turin alo ti ve bok I thana chuan Curtis chu an zirtir tu anisia chutia an man na chan chu a hrethiam lo hle phaya ero chuan Curtis an man chan chuan Sophie nen inzomna anei ti alo hrethiam ngal ti chuan ko shangin azan masa a police station a omlo thu chu azota phaya chuan Curtis le Sophie ten in lechin na anlo nei nge yani ti a hrechuak veta phaya thinrim chuan Sophie hena Curtis chun ni ka thattu alo ni tak tak chuan a thiam lo vek ani tur thu a shil phaya I room atanga thinrim taka ron chu chuan I thana chuan an thu soi chu alo nga thavek hi alo nia engma soilovin a skateboard ala a Sophie in ina tura ati po chuan shalo takin a chuak lui Sophie chu I than zong tur chuan a chuaka ma se reporters tam tak nen an in tok engtin tin mopum pelin I thanan skateboard a khal fo thin na park a chuan avakala ma se a mu chuang lo chuti lai chuan meiche pakhatin alo thlir renga chunu chu an in bula po ama khan alo muto ti a hrechuak Sophie chuan azui ru wangin avahau chunu chuan laizetin ima bisli ani thu alo shil Sophie makti tur takin chunu chuan nikanen athi maloka an in ngai zon thin thu alo soi emai chuan elea omani thu ashila nikazin phone ani an pani chuan dating app True Smith and the atanga an in share thu le Nick Nilovin Danny Walter tia ashia thu ashilbok atira chuan Sophie chuan a oilo le ma se chunu chuan Mars thla atanga an in biak tran thu le chumi hun lai chu nikan Sophie in a uire san ti ashia chhun lai vel ani thu asoi chuan a oi ve ta deu emai chu an chialo in akara aluta atap ta zoi zoi mai chuti lai chuan phaya in ron kola I thana an mu to thu ron shil Sophie chu avakal vata I thana chu zui ho turin asom phaya po chu imanen an in mu dan le an in biak dan te chu ashil ve boka phaya chuan True Smith and app chu a phone a chuan a zong hal ti chuan Danny Walters ti mingpu account man to lo chu amu chuak Sophie nena emai thu soi chu ading nge yemti azon chwa tur thu asoya phaya chuan a thian computer lam thiam Vince bia in Danny Walters zong chhuak turin ati anua Curtis man ani thu chanjin thara anron puanga mi te chuan Curtis le Sophie ti in leichin na te chu zel dinin alodar tawaka Sophie chuan achung te chu TV off turin ati a nika sun na hun mang turin nika na thona chuan ankalta ani chuta chuan nika zirlai no pangpakhat Jenny chuan Sophie nena nika chuan basketball team a meiche pakhat nena an inhim nei thu ashila chuti lai chuan metan Sophie chu ron kai shangin sun na chu a intrana meta chuan thu asoi Sophie chu alung chiat ema wang chuan akal chuak daya a chuana konga chuan meiche pakhatin alo an khumshep Sophie thinrim chuan tuin a hmaya a lei ta ringota a inchir ngal ema a tap ta zoi zoya an roi chuak ta ani zana chuan phaya chuan Denia profile mi thalak te chu amua nikange yelo ni Sophie chu kumhni chung alo uire santo Sophie chu ril runa tak chungin apasal thalak apoma atap ta homa nikabo ma ni rei lo ti liam ta a khan nikahne na chang anna tho na hmuna pangpar le balloon te adonga aboni khan jima a online a hrechuaka emai chuan nika chu nupui nei lai ani ti a shea ma se nika chuan Sophie chu Ethan High School a graduate nuwa a then tur thu atia emai chuan nika case chu alo nge even ve bok asun na lantir ve adu awangin aleina hnai te bula adu a ti chuan Auckland lampan chuan a thlok chuak ta ani Sophie nen an in muni khan nikanena an chanchin shiltuma local ani a Sophie te inpona alo nga lai chuan reporter pakhat Ben Park chuan reporter ve thaw moti in a card alo pe Sophie nen an in mu nu chuan a hotel room a let le in nika chu khuma abula ve angin aswang to a
emai chu nikalaka alo luang liam man hle ni turani atuka chuan detective Roshana chu hmuin nika chungchang ashiat ang te chu case kalai mek tan atangkai ta kin ti in ashila nika na thona akal le in metnen an in hulo nika thiat pakhat ve mai ani thu ashila chumi nu chuan emai chu nika office a alu drua atho pui don chuan ron hmuin a chu atira chuti lai chuan phayai po chu arun thleng ve mera chu hmuin nika chu elea azui fo wangin angai zong nei chungchang chu ashiat puilo arun zota nima sela mera chuan engma lo shat puilo ina chuan Sophie in nika kwang tur lo en kwala number sha lo atang message adong molmol mai tu emo chuan a phone number le credit card anlo ti link out sak ani ti chuan phayai chu emai thlenna hotel a chuan avakala emai chuan mak alo ti hle a chuti rwalin nika u naw nu apmu chu alom hle thung phayai chuan athu soi zong te chu thudik ani le ni lo azot fi a azona chang lo chuan emai chuan nikan an u naw in car that zia le an in po zia a shil thin thu asoi chung thu zong ashiata ka chuan phayai po chuan emai le nika chuan in zom na emotak an nei nge ani ti a thithiam ta emai chu emergency atan ti in a number a peya a kalsan ta ani chuti line emai chuan mi pakhat nen na tang kol adonga nikate chung kwa chu kalsana elia le lefat tura vona adong emai chu alau thong te ema kara in khalin hotel tang chuan atlan chuak ngal mang ang taka payai chu kolin voicemail anuchia chu vele azuruk ani ti ein chuak ngal ama ron zuru tu chuan ron nek thutin kongsir lam asupopa anuwa emai chuan thilthing chu hospital a Roshana ashila Roshana chuan nika thina a emai hian telvena ane nge ani aring local tu po kha he thila bultum tu ber ani nge ya ring ani phayai chu hospital ron thleng ve ngalin Roshana chuan nika minga dating profiles pathum dang an mobile thu ashila alandana chuan site shranga profile siamin meiche dang abekwal thina lo ni an inchen nuwa profile te chu adili levek zel ti an muchuak bok phayai chuan emai na shiat ve tha ti awangin a shil ve a anjinga mi pakhat chu artist LME ni in Mendy Harrison ani thu a shil bok emai elia alet le nu chuan Mendy social te chu enkwalin in mu puya asoma an pani chuan in mu in nika chuan an bula thil in ang ve ve alo soi ani ma se Mendy chuan adot soi te chu hrechuakin achena emai ero chuan alo ring em thungsi Mendy chuan nikalem chu alo peinta emai in ale sange nge Hudson nia in shia in painting chu a hal ral tadai reporter Ben Park bia in nupui ne reng chunga nikabial nu anga interview turin thu atithluta a interview an neina chuan nikan aril ro ti na sak thule karta thil in ziak chu adik mai thei thu asoi interview chu broadcast ani chuan nika ming thatna zong chu a chevek don ani Ben Park ero chutiang interview ani thei chu alom hle thung a boss chuan nika mei chedang biak thin te chu zong chuak turin ati a anuwa bena chu brewery te ina vakala emai interview chungchang chu shila Sophie chu ni ka ham thatna na interview nei tura min aril rukta a delivery man anga inchein an inchunga aluta a phone chuan a record rumol mola phayai chuan lo muwatin police a call tur thu in avau emai interview chungchang shelin chuata a card an biak po theina tur anuchia nakina chuan bena chu abial pa camera lane dating app shanga nika profile dang mu tumin an bengor hle chuti lai chuan phanyai chuan Roshana chu ina kawin emai interview chungchang chu ashila Roshana chuan ema in reporter abeka wanglungutin dan abo chesilawa police ten engma anti theibik lo thu asoi ma se thil ti sual tu hian ema in a chanchin puanzar adu lo dana interview chuan apui thei mai thei thu le thil sual ti tu po hi ache sual pal thei thu asoya a unau pa ming thatve na zong chu police ten an ngai poimo saklawa wangin phayai chu athin rim hle zana chuan bena chuan nika posa comment vel ti chu a en kwala comment pakhat chuan amit alachat comment tu chu meche pakhat Jenny ti mingpu nika sun na hmuna Sophie lo betu kha ani nika tandu ti chu bele tin mi chaklo ti in nako atuka bena chuan Jenny chu vahmu in nikanen inti thiam lo na an nei le nei lo ti chu avazota Jenny chuan team deuh chungin an team member Tara Wilson beturin alauti Jenny chuan ama in nikale tarai te chu engemaw chungchanga an in hau asha thu asoi bena chu tarai na thona restaurant avakalin bena chungchang azota
ma se tarai chuan engma thil poimo a om lo thu a changin akalsan bena office a let le chuan Sophie alo oma MI interview ti chuwa ani a interview ti chuwa turin interview nei alorem ti ani nima sela bena boss chuan dan lo anga brewers te na alu awangin bena chu khe satrang abana interview nei tu turatan na thokdang alalu ta jok ani bena chu anwal hle a ma se ina a ho chuan Cameron nan nika dating profile pakhat tu mal mu chwa lo chu amu chwaka Jeremy Wilkerson ti inna inda a profile chu an nei to a ma se an lu thei lo wangin account hack thiam an ruaya an lu thei ta nika mimal chungchang zong le me che te message athon zong te chu an chiar veka message tam jok chu me che pakhat Sacramento wa cheng Maggie Oxley ani chunu chu hria chian tumin a social te chu an enkwala ma se mu tur omlo a profile picture a ada lekha budur mang chuan zon chua an tumta a atuka Sacramento lam chu an pan ta ngalani dornei tu hne na chang Maggie chu zo te ani thu an hrezuya thalak an entira chunu chu thaliliam ta a intilum Sarah Burton aloni Sarai social chu an enkwala chu tatang chuan a u nau pa Simon a chen na chu an hrethe Cameron a chuan an thil hriat chu police ko ta hlan adua ma se ben a chuan ama a nu chuin na tho chu a chak le thunga Simon a mutur chuan an in khal chuaka Cameron a chu kara lo omin ben a chu Simon a betur chuan a chuak ta a kongkhar chu avakika changtu an omlo dormet nuaya cha bi chu mu in chunga chuan alu drua sarai chungchang hria theina tur klu chu azong kwalta ani kum noya chuan sarai thilda khopna box avamua a phone po alo om Simon ron let chu Cameron an lo mu in bena avashila Simon a mu lo turin chu atuma ma se ribeng ching hria in Simon a chuan bena chu a umta a ma se aman man lo lo benan chu case chu game anga nga ya dan pel hiala a cheda wang chuan Cameron a chu athin rim le a chu wangin bena chuan a phone ruk chua po chu a shil lo zana chuan benan sarai le nika in biak na chu a phone atangin ala a message ha chuan sarai chu aril ru anat mel le ama in tha te nika chu awawa ma se enga ma alo ngai saklo ti chuan nika wangin sarai chu a in dilum ta ani atuka information ane zongzong te chu a boss ne na kengin interview chu phal sak turin awangen Sophie chu azam le a paya in alo thlamuana interview tura an in khal chu alai chuan Sophie attorney chuan zona om theite lo chan dan tur ashil pa zela chuti rolin benapo chu alo in bot saya reilo te ya interview chu an neita bena chuan nika chu eng mi nge ani ti te chu azo zela Sophie po in dik takin a chang zel sarai le nika in biak ne ti chu entirin sarai chu ama le ama a in ti hlum thu asoi chuan Sophie chuan rin har ati le a boy veka interview room chu a chwa san ngal nakina chuan Sophie interview na chu TV ya an run chua nikale sarai te message zongzong po chu an tar lang vek bok detective ten sarai chungchang an lo she ve lo chu an thin ur hle Simon apo in thin ur tak chungin chu interview chu alo thlir ve tharuk liam ta khan te company a thok Simon a chuan a u naw nu sarai in online a bialpa ane chungchang chu alo shia sarai chu film khur turin shilma se a u naw nu hlimzia a mu chuan alo bumpui ve mai ani sarai hian rilrulama harsana lian tak aneya nika aton ma kha chuan mani inti hlum hial alo tum to thin ani tum kha chu Simon an sarai avatloa arilru anat mel lea rilrulama harsana lian tak anei ti arithiam Simon an achan an zo chuan nikan nupui alo nei de to thu a chuak hi alo ni a atap ta zoi zoya Simon a na thona a omlain sarai in ron kola atong dan le athu soya chang thil dik lo om ti asia ram takin atlan ho ngala ma se sarai chu alo indilum man ani tun huna kir le ila Simon chu a na thona a detective Roshanan aron tloa Roshana chuan sarai in nikanena an chungchang a shil le shil lo azota ma se dot soin a shil ngai lo thu asoi nika kidnap ani chuma a omna azole chuan a thian pa derila nen sanghamana an chwa thu asoi le derila number chu zotin Roshana chu a chuakta a chwa nu chuan Simon a chuan derila chu texin tu po in lo kol ma se chang lo turin ashil
chuti lain phaya in Roshana chu enge boy puizot turin avakola Sacramento a Simon a betura akal thu ashila phaya chuan box chunga nika thalak chu amua chu ei tur an thut khom lai chuan thalak chu tu lak thak nge azota Sophie chuan ama lak thak ani thule nika nupui ni chu za thak adi thu asoi phaya chuan text message te chu nika zia ani arin lo thu asoya ma se Sophie chuan thudik chu pum mai athat jok thu asoi thung chuti lain Simon chuan derila chu thu Sophie ani huna asoi dan tur ashila derila chu a hlau thong takzet Simon chu in pe mai turin ashila Simon chuan vowin soi tura ti chu soi mai turin ashil zebruk chu anei chiang ani